voina kan en ho le tur chu Thai comedy romance film munom le zirtir nei thatak first kiss ti ani a atop thleng minlo thlir sak le theu don nia sa chu kumsom hni pangami ni in tu ma alakis eilo high school ka lai chuan an skula larve tak mi pa pakhat om laka hian aluang liam thei hle a ma se bialnu pam anei boxi sa chuan alanda na tang chuan oma du zong chi ani lo ti ein ria chuti tung chuan ni tin oma chetla vel chu enin engtika emo chuan kata alaninge yang ti in besena nung anei ve thin ma se om le pam chu final year ni chuan USA zirzom turin an kalta dai mai sa ril ru chu ake som chiang le a chuta tang chuan tu ma angai sak ngai talo a chung ril chuan om chu ala ngakin atan alo kirle ngei ala beisei tlat si ani nikhat chu high school reunion adneya side dream chu athleng dik don ni in alang tatlat om chu America tanga lo ho in alo kalve a sa chu arun ngai sak thar hle zam takin sa chuan a single em ti in alo zo droya om chuan o ti in alo chang ve a ti chuan number te in pe in chuak dun turin ain tiam ve taroi maile sa chu bathroom a kalin a phur ngang mai kumtam a nga chu alo thleng dikta chu mini tang chuan chuak dun threnin sa chu om chuan office a athla zia sai thopui maham le jen chuan lo mu threnin chu tiang tlangwal mel thra le hausa sa in bialpa nei chu an lompuin an fiam fo thrin sa in tu ma alakis loti an hriat nu phei chuan ti dan tur rang le kis nom dan de chu an hril vela an ma ni pon lakis om top silawa chu chuan sa chu atizam hle chu mi zan chuan sa chu basin a ho a high school no pang pakhat bus nen thudunin konglaka accident an lo oma bus a chuang ho chu en turin an siam rem suwa anni panin siam rem chu an tum lo dewin ain fop ta chai mai bus chu anui liam maya ma se sa ero athin rim ngang mai akis masaber chu ami pa mangai tan hlan adua ma se high school no panglaka atham ral ta si bus chuan beng dai tum ma se omzia omlo sa chuan bus chu thinrim takin a phone in avom popa ti chuan akal santa sain in athen chuan a phone ala kir lo ti a hrechuaka an ina phone mangin an call ngala ma se bus chuan pekir atum lo thu lo hrilin a school kalna azong chuak theiani ero chuan a pekir tur thu alo hrila atuk ania skula chuan bus chuan zanlama a mei cheton chu theihil theilawin alo ngai tu aveng venga chuti lai chuan speaker atanga thulo puangin bus ti mingpu chu principal office an lo kota dum mai bus chu kalngalin midangpo an lo omnual maya sa chuan alo kautir ni in ni zanlama a uniforma a ming chuang chu a hmu alo ni bus chuan hre tak chungin phone chu a pekira principal chuan fremnan a vozek bok sa chuan chutia bus an threm chu nuam lo ti in bus chu restaurant a chu chhun a khilai ta ringota chuta an pahni chuan in hnialin ai hnialna chan po bus chuan kanute tia a kau tlat wangani sa chuan unaw nu tia kauturin a hrila ma se bus chuan alo du lo na samai chutianga kau ai chuan a hminga kau adu zokani chutia an komlai chuan sa chu om chuan lo kolin restaurant a in hmu puya alo soma darkar relo ten hu chuan sa chu awatheng thuaya ma se kilkhata bus alo thuve kar mai bus chuan thil thleng pal mai ti in lo phama se sa chuan om nen ain biak na chu bus chuan a hriati a hrathiam ngal ti chuan om nen chuan in mu in zanriate an eiduna in lampanin an hota inan thlen chuan in kis an tum tangeye afu trep ti chuan pangpat thrizwar pakhathian lo ti buain abam zota om chu thinrim rutakin a hoa sa po chu a hril a hei ru hle sa chuan pangpat thrizwar chu ba sani ti a hrechuak le sia
sa chuan thinrim takin enge adu ti le akal san don phot chuan engzat po pek apoi ti lo thu hrilin a an khum piapa ma se bas chuan poisa adu lo thu hrilin movie a en pui phot chuan akal san tur thu hrilin sapon alorem tirang le atuka chuan sa chu nal taka in chain mi ten bas nen in ngai zong emo anti lo nan ati ani arwa man chu athok thaviawa ma se sa chu bas anuamo anlo ti dai thung chu chuan aom atinuam le talo bas chuan thil engamo muin sa chu asir lama apot phei thuaya om le me chadang om dun chu ako muta chutia om le high school akalaya abial nu pam lola in kobreng a mu chuan sa thin lung chu anging loya om chuan lo huma se alola hrelo der zui bas chuan pam chu athian ani thu hrilin nimin lama om nen anin date ti amu khan thil om zia hrethiamin sa chu om nina dik tak mu tir atum aloni sa chu a first laugh in alo kopa wang chuan anak her mai atuk ania sa chuan atho puide chu achunga thil thleng de chu a hril ve a anni pon poi anlo ti pui ve hle ani chuti lai chuan bas chu saibial pathar angin an office a local tarup mai mahan le jen chuan sa chu lak an ti in an chuang le ani an pali chuan chhun cho e turin an chuaka thilan ei lai chuan sai phone lo ri in om alo ni ma se bas chuan lo lak khal vatin biak a phal tatlat lo ain haw le ta bas chuan sai phone chu akal pui ta mia mai le a phone la kir tur chuan sa chu high school no pang anga in thuamin bas te skula chuan avakal veta bas chuan alo hre thuaya mak ati hlea phone pek kirma chuan class atanga tlan bo puya sa chu somin zirtir tu tenan mu ma chuan atlan pui ta thut mai science lepa kalpuin sa chuan a school kallai a hrechuak oi oya science lab tukverde chu alo langai veka chuda tang chuan om basketball khelai a thlir thin ani kha chuti lai chuan zirtir tu te local thutin an lo zong alo ni an pani chuan biru ngalin an tlan chele ta chuti anga darkar fe hlim taka anom hnu chuan sa chuan science lab a upers a theihil ti a hrechuaka laturin an kal ngal bas ero chuan alut ve ngam lo ti a hrilin sa chu ama in aluta lep chunga om lai chuan bas chuan lo kawin tukver en turin alo ti a sa in tukver an en chuan basketball court a chuan bas chu lo omin mangai na ka nge na ni ti hlani om tak alo sa a chu chuan sa chu om a theihil tir chiang hle ani ti chuan kailona om dunin bas chuan a fop ta in date puya som halin sa chu a thong viawa ma se arem ti veta chumini tang chuan an panhi chuan bas a an chuang duna bas bokin an ho dun le thin kar topa chuak dun zein an hlim dun ta hle ani maham le jen pon bas chu an du pui hle a ma se high school zirlai ni ti ero an threlo sala chuan an hriat hlawin a hril du der box si lo kar engemaw chen bas le sa ain det nu chuan maham chuan FB tangin bas chu kumsom pasari lekani ti a hrechuak ta jen nen chuan sa chu an counseling ta zeka bas nen chuan malam hundom tak an nei lo thule bas chu nupui nei rual ani meu chuan sai chu athi a hul thuak to tur thute an thril luama sa po chuan engemaw har satna an to chu a ring thawa ma se bas chu ti pui a hre tlat si ani chumi nu chuan bas nen basa an hodun le ta sa chuan an upat hle chungchang chu a hrilta bas chuan chung chu angai tu avek thuwa lo changin dam chung hun man dun adu thule mei chedang amel ngai lo tur thu tiamin sa chu upa in fa nei theilo ma se lungai lo tur le falak mai po poi ati lo thu asoi dap dapa adu ber chu dam chung hun man dun ani ti an soi meu chuan sa bianga mitui aluang zai mai in an thlen chuan bas chuan sa chu an ina a hmai phi fai tur somin an luta
mi pathum hian bus chu kutlo thlak ngal ngotin sa chuan bus chantumin alo be ve ngala ma se bus chuan apa le a bodyguard an ni thu a hril thuaya bus hi an school musical band a telin an hlotling vak lo nen chu chuan a zirlaya nufum tir ni in apa hian a hria music bansan turin adu hle a hemini po hian music a practice tia apa an hrilawangin apa chuan kut athak alo ni bus chuan apa chu ngai dam dilin sa atha hnuwa alo ho tur thu atiam bok tichuan sa chena chu an thlengta bus chuan apa in kut athak le hlawin sa chu ria adila tichuan bus chu chuata mu in sa chu khuma amua reilote an titia an mu hilve mai boka atuka chuan sa chuan a apartment chabi chu bus pe in adu huna alo om top turin atiani maham le jen chuan zan lama bus ariak ti an hriat chuan ain kar chu nuam takin an khar don lo tia hrilin sa ril ru aboi ru hle a zana chuan sa chuan bus chu an hnalama an boi tur thu hrilin bus la chuan office lam hna chu alo hrelawin fax machine takmial po alo hre uk lo chu chuan sai ngai tu ana article thui hle ani atuk ania sa chu abuain project chuan rilru atiha hle a chuti lai chuan om lo lang hlolin sa chu puitumin amit menga beisei anei thung om chuan pam a hmangai ngai lo thu sa chu hrilin fa an nei wang chawa nei ani thu le tuna phei chuan anin then thu te hrilin sa chu a beisei zui ngal zata sa chuan engtin ma a chan lo wang chuan om chuan o atina angai hmia sa chuan text message mangin om chungchang chu bus a hrila bus chu alom vak lo apartment a kirta lo chuan a thian te dom room a akal ta daya apa mi le sa ten an en tharu reng boxi ril ru a ha ve ni ti chuan poisa hlo nan pop singer ni tumin ruaman na a thian tin an siam ta atuk zinga chuan sai apartment a avakala ma se om nen motora an chuang dun lai avahmuta sa chuan a phat san ala ring chuang lo a office a muturin avakal le a ma se om alo om le tlat maham le jen chu vacation mangtura sa a hroi tur thu ala hril zui bus chuan an thil soi chu lo thre pha in alung oi lo hle a band practice na lama akal ta daya sa chu local ve in bus chu tilung oi tumin alo be thavela ma se bus chuan alem chan chu du tok turin alo ti hmia zan ania sa chu ho in bus amut na tur alo siam sak diama ma se bus ero alo kir ta hau lo atuk ania om chuan maham jen le sa chu restaurant a in huturin asoma afa kum khatmi ron thruain pam chuan en kol du lo alo ni sa chuan pam a hmangai lo zotin om chuan a hmangai lo thu lo hrila ma se sa in abiak mol lai chuan pam nen an lo in bechar char thung sa chuan ama ai chuan pam a hmangai zok thu hrilin pam pon a hmangaya ai thre thiam lo mai ani tia hrilin reife an ti hnu chuan om pon high school atang to in pam chu a hmangai zia hre chuaka sa chu amit ati var saka wanga lom thu hrilin akal santa atuka chuan sa le atho puide chu lom thu soinan club pakhata hruaya chu cluba zai tur chu bus lo nireng mai chulai mun nei tu chuan program pakhat lilam ang deuchi achang huain bus an fo pang ti chu aron huai hota maham pon achang ve a ma se pam lo om vein aron lan ta zak mai atopa chuan maham chu chakin loman adon tur chu a aya sa a hlan ta dai mai hre tak chungin sa chu stage a lonin bus nen ain fop ta bus chu chuak ngalin pam nen an tlan dun ta dai mai sa le om chuan soizuin pam chu bus apa nuaya thok alo ni pam chuan bus chu apa bula lo hruain apa chuan bus adu thu sam hno sakin America a zirna chunzom tura thon lo tumin bus chu an lo chua puya
sa chu lo lang hlolin bus a hmuya thisen kai chu hruk fai an tuma ma se bus chuan hoisanin kara alu san mia an tlanta sa chuan an hnunga aum ngat mai bus chuan motor adin tira sa chu hmuin ngaidam adila akalsan le mia ti chuan sa chu kholai re taka chuan ama in atap takar kar mai kumnga aliama sa chu atho na ngaya la thok rengin anun chu in thak dang lam deuh ma se bus ero ala thei ngil theilo zan khat chu tui takamuin amumanga bus chuan duat takin alo chula a har zok mai a balkonia bus loading reng chu a muta bus chuan a in chabi chu kumnga chung lola kol rangin zana amuthi line alo lut alo ni bus a hmaide chu chul kol velin ala ring ngam lo ti chuan an pahnih chuan in thlahlel takin a in kuata vonga enge thleng zelang comment lama o video munam tak te kan en le zel theinan like le share kha minlo warsak ram ula a thei phei chuan minlo comment sak ve ram ula ti khan kan thla le phot meng cheu